mi ho satak pasala nei hi ka du ngai lo a chan chu keima hi ka ho satok ti tong kam chapo tak mai chu Asian khomol puya tanga ron soi chwani in Chinese entertainment industry a actors thilti theile house ber pol te singa mi thu soi ani a ma se to te ma ina anrin theilo chu Asian entertainment queen ti hiala mi ti shet lo le milar chu zan khathil thuwa apianaram nge mai chuan anu chhondon ti chu ni ome Fan Bingbing kha atira kha chuan drama series pakhat My Fair Lady a supporting role changve pakhat mai ani a ma se chumi hnu atang chuan larna chu ron chang chho zelin Hollywood lam thlenga shet lo le red carpet a ti po moi tak taka local to thin kha ni a ma se chung alarna te le a ming thatna te a thorim na song song de chu application pakhat Weibo a until post pakhat awang lekin a chetawek mai ani Ole ngai thatu te le thlir tu de song song in sawain se bai le vek ole tun chum kan video chuan Chinese actress Fan Bingbing maktak maya khovel shet khopa milar aloni chhawdan le maktak maya atlak chiat le dan lung chiat thlak tak mai kha kan thlirin kan ngai thlau ve le thungdona video te abula chang atop thlengin minlo thlir sakin minlo ngai thlak sak le chawdon ya kumsang khasakwa somriat pakhat September ni som paruka khan Fan Bingbing hi alo pianga tuna chuan kumsomli pali lai upani to in Sendong province om Kingdao atanga lo pianga nia apa Fan Tao hi Naval Air Force performance troupa an singer ni chini in anu zang chuan mai po hi dancer ni chini in anu cultural official ani zoita boka tin Fan Bingbing hi naw mi pa nei bokin a ming chu Fan Chingchinga ania ani po hi ama to ka chuan idol larve tak ani bok ani ye chuan Fan Bingbing chu zaile lamba ka arts lama tui takte enkol na noya piang le seilian ani awangin anu le apa te hian azir na lama po atirte atangin athatheyang berin an ngai to saka hetianga zerna thatak ani awang hian Bingbing hian atalente a pholan theipha ani mailawa an una hian an mahuna ta na kai shoi tu le entertainment world lutir theitu poimo tak chu ani soita ani anole apatina an ngai na tema wangin Bingbing po hian music lam hi no pangte ni lai chang to in angai na ema piano tumte mau chang hamrik te le music instrument sang sang tum dan te po chu zirin music lama hian mi talented tak ani reng reng boka ti chuan kum sang kha zakwa somkwa paruka khan Fan Bingbing chu Zizin Start Academy lutin he academy hian talent nei thatak te chaw an kal thina academic nei tu te lampo chuan an academia lutur zirlai no pangte hi an du tui thinin music lama talent chi sang sang an nei turani a apoimo bira chuan chu academia lutur te chu an mel tha emem tur ani ringot maya eng anga talent nei tha po ni masela an melina azir meulo chuan chu academia chuan an lu the chong lawa ma se chung zong zong de chu khati laya nulala no pang takle mil thatak mai Fan Bingbing tan chuan boina tham atling velo a mil thatna tele a pian nalna te chuan mi te chu a khum ne in lunglumoi takla chermam lo ang mai hi ani bokani te chuan chutia academia azela chuan limsem tu te lam Bingbing kalna academia mil tharle mil tha zong tura kal chin te chuan Bingbing chu an hu fo ta hlo maya Bingbing TV a alan masak ber na chu drama pakhat powerful woman ti ani in e drama hian Lian Liu puina asara role chete Bingbing chuan achang ve ta hlova ma se he drama hi Bingbing ron lar tana drama chu nilavin a ron lar chwa tana tak chu kumsang kha zakwa somkwa paryata khan ani thunga television a drama lar le mi ti en hlo tak Princess Pala achan vena awang khani chutiang chon actress Lian Liu soipuina awangin writer lar tak mai siong yo chuan Fan Bingbing chu lo mel shat vele in a film siama chuan chialo pakhatin tak mai jin sio le ma chuan achan tir veta a he drama hian supporting character a chau changni ma se Bingbing mi ziate a fin na tele adu omruk riaw na te chuan chu drama in to te mi chu atitlung le ta a ye chuan Fan Bingbing chu kumsom parok mi so alan ilai chuan
a mil thatni tile adom na te chuan rampum mai chu a chiat ni ta emema ma se chu ta chuan tu mai na an hriat lo le lorin lok ngai na po an hriat lo chu khati laia chia hlo pakhat anga lem chang ve mai Fan Bingbing chu entertainment industry a sang taka ala involve chawanga Chinese film industry a din hun sang tak ala lwa don ani ti chu ni ome in princess palkha alar him leya episode mo saber an chwa che khan record break ngalin viewers rating po kha 62.8% lai ania khati laya Chinese drama chwaka chuan viewers rating sangber ani hiala chu mai ba ka he drama series a nuwa Hong Kong a chwani in chumi nu loka khovel mun sang-sanga chwa ani zuile ta boka he drama changtu te pahni jiawei le rubilin te chu mi zong te shat lo a lar le an ti tin a an soiber aroni chota a ma se Fan Bingbing ero chu mi te chuan supporting actress thiam tak le lom hlo tak ani ti chawin an shazui tari thung ma se he drama hi an chan so nuwa Fan Bingbing chu Seongia Production Company nen contract te sign donin anni company hian Fan Bingbing chu a career le zel turatan po pui anin hom hiala le chuan hetia contract an sign nuwa hian Bingbing inu zangchon mei chu a fanu Bingbing e personal manager angin aum sui ta boka ma se Bingbing chuan production company lamina dan an sam de chu azom ve angai don thu chu Bingbing chuan company lamina project khoitur an mu sak chawin a khoi thei don thung ani ti chuan ni te thla ti liamin kum avele ta a Bingbing chuan engrol ma chantur chu a mu thei ta re lo engma po chu thok chuak ta lo chuan anun dan molte abok chuan atang kwal vel ta mai ria nima sila chung thil te chu The Legend of the Girly film producer ina aron biak ta ka chuan adang lam tran le tatlat mai Bingbing chuan anu tran puina hmang chuan a contract sign pui company te dan sam chu bo chhe in chu film chang ve tura an som na chu alo pum ve ta maya ma se chu thil chu a hlo cham pui chau ni lovin company lama tang chuan lawsuit adon pha ba ka Seongia Production Company lam te la khan Bingbing chuan an contract a bo chhia ti in kota an nau khing boka chumi bang chuan a enga ma in kot lam chuan Bingbing chu production company te chu poisa noi ni lai pe turin an ti sui ta bokani ti chuan kumsang kha zakwa samkwa pakwa khan Bingbing po chuan Seongia Production Company ne na anin somna te chu ati chan ve ta veka ma se chutia company hnuaya contract ani tak silawa chuan engi ati chun zom zel ta kang ti chu ai ngai to a amai ro chu chutia enge ti ber tur niang ti po she thiam lo taka omlai chuan Bingbing nuna chuan mi pakhat aron lang ta hlol mai chu chuan thil engkim mai chu aron thlak dang lam ta vek mai ani heta amiton thar hi GIU ni in mi pa ngai ani satlia mai lawa Big White International Group chairman ni in a ho sakna po an te dana chuan billion 3.8 vel lai nei niya ngai ania in business house tak le investor ni bok ni in The Golden Producer ti hiala an soi chin ani boka ti chuan chu pa chuan ami chu actress chelo le lano pangtak Fan Bingbing lama chuan len tatlatin chumi kum veka chuan Fan Bingbing chu kumthum chunga TV series panga a chan theina contract assign pui ta mi a chu mai ba ka Gio yun chuan Fan Bingbing chu alar theinan poisa million ruklai mai chu a man ral tur tho apong soi ta mi boka chutiang ang thil thleng chu entertainment industry a thil thleng zen ngai lo ani bok nen mi te chuan mak an ti hlame me ma chutiang ang thom awm ta ka chuan mitit mai chuan Fan Bingbing chu an ngai ven phain alar pha hle boka ma se chumi hnuwa thil thleng chu to ma in an jing thei ho lo Fan Bingbing chana film chu mi te chuan an en chape ta tlat lo maya chu so chu a hlo cham chiang ta hle ani chu mai ba ka Fan Bingbing le Jia yun te chu anin ngai song ti in thu thanga omle boka chumi hnuwa tang phei chuan Fan Bingbing hming chu alem chan thiam na awang ti a mi ti hriat hlo ni talavin a dating scandal le riu morawanga mi ti hriat hlo alo ni ta a hei mai hi ni lovin mi te chuan Bingbing e talent te chu mu sak thei to lovin businessman house tak mai Jia yun ne na soisom ani na cha chu an hriat sak sui ta ani in mi zong te na kan hriat vek chu
entertainment industry a chuan larna le hlotlina changtur chuan alang lo lama lo thin te hi an poimo hle ti hi ni ome chungzinga chuan manager te hi an poimo le so hleya sedal siam filte mi ma inlan hun te le lo tur lam thlenga khoivek thei tur professional manager thiam tak an nga ya chumi ni wang chuan fan bing bing nu po chuan entertainment industry a fano ina hlotlina a chan theinan manager thatak amamo ani ti chu a thiam tel tela chu mai ba ka industry a thlum tur le ro puina changtur chuan nu le pa te chan puina chaulo po a fano chuan amamo na sahle ni ti chu a chuang zoi te boka chumi ni wang chuan anu zang chuan mei chuan do thlanna siam har sa tak chu siamin a fano fan bing bingi manager ani na tang chuan abang zoi ta a chu mai ni lovin a fano in a entertainment industry a career a siam le zel tura chuan in rol lo a thlang zui le ta bok ani ma se heta tak hian ania fan bing bing chuan me se pakhat wangjin hoi ne na anin ton tak ni ani hi ka ti lai khan golden manager of China tia shiat lar thin ania ani hi mi ming thang tak tak sendomin rose mem kwan karina laule sanja un te po kha wangjin hwa noya hian anlo om to a wangjin hwa chu alarin aming po a thai me ma China rama manager thaber tia shiatlo ani bok ani de chuan wangjin hwa kal tlang chuan bing bing pu in thil thatak tak le rol thazok de chu a mu thei phata a heta hian lar chhuak loi chu ni lo ma se ama to ka malam chu apan be zela ma se hetia bing bing in aming a cher chho bik bik lai Hong Kong film industry a kalai me khian mi pakha thil ti thei tak chu atong le ta a chu pa chu samohang ani in 90s chawela kha chuan samohang kha star chaw ani lawa Hong Kong entertainment a mi ming chale thil ti thei tak ani nge nge a ye chuan bing bing chuan a chen mek na khowela tanga khowel thar laka in hlan kai adu awangin ama nge in samohang chu awa be pop ve ta mi a chumi no lo ka chang chuan an pahni in kar chu media a mi ti sei hlo ber chu ani chhole ta zela ma se heta hian mi tam tak chu an nuya za in samohang le bing bing te chu pa fa ang mai an ni thu te an lo soya chu mai ba ka report na then khata alanda na chuan bing bing chuan samohang chu entertainment industry a alu thuk zel theina turata na ama puitu le mi thatak mai pathianina pa ta na apek ni om tak a godfather anga angai ni ti inan soya heba ka hian interview na sumuhong chuan bing bing chu luxury villa million samnga man hulai apek tho an soi boka ma se an soi le dan chuan chu a villa pe ka chuan bing bing chu vai khat ma ala lu lo thule apek chan po du sakna thil pe ka le a hlotlina chan zela te lompuinan ani thu a sei thung tin sumuhang le fan bing bing te in kara hian enge thleng chia ti le eng ang in le chena nge an ne chia ti hi tun thleng hian tu ma in chiang takin an la sha thei dalawa a she tu om chhun chu samohang le fan bing bing te chia kha ani ta ani ti chon samohanga chanpuina in fan bing bing chuan hunrem chang thatak tak chu ani da zela Hong Kong cinema hall te chu atan hon ni in hunrei waklawa drama a inlan ve na turte ani ta thoi boka chungte chu television drama Flying Dragon Special Police My Family tele The Twins Effect te ani a ma se chung ming thatna tele larna te chuan man an lo nei reng mai chumi hnu atang chuan mi te soi chhia chu tun ma a in a hlo le solta a chutiang an soi chhia na tele a ming an lam te chu atwar the ta ngang lo fan bing bing chuan samohanga hnuaya tho chu adu ta bik lawa an pahni chuan anin then vele ta ani ma se hi mi hnu loka hian bing bing chuan khati hunlaya media lar chak tak mai Hawaii brother media chu azom vele ta a chu Hawaii a chuan bing bing inuna mithar lo lang vele ngalin chu mi de chu wangjang chun le finjang zong te ni in bing bing inuna bungthar kai tir to le siamoi tu te ani ta boka de chuan Hawaii a shareholders lian ber wangjang chun chuan bing bing theide te chu sia sak thoin bing bing chu an company ta na poisa siam chok thei tu to thatak ani chu arina wangin film le drama sang sang ate ainlan tir ta ngala ma se chutia drama le film sang sanga ainlan chung po chuan mi te chuan a thiam na le a theida te chu an mu sak ve thei tlat lo
The Princess pala an chia hlo pakhat fel deuh anga khan mi te chuan an na hmurenga eng anga rol tha le hmonam po chang thin ma se mi te hria dan chu chia hlo ang chia kha ani reng si ani te chuan fenjiang gonga hun chu alo thling ve le ta a kumsang hni pathuma khan film cell phone ti chu ti chuan in khata khan bingbing chu achang tu pa ber mistress angin achanga chu arol chan chu a hoi sin thlakin aman po ein thlang na sa hle boka tin he filma achan that ema wang hian bingbing chuan prestigious 100 flower award best actress award te adon pha boka te chuan a topa bingbing thiamna te po chu hria sak ve ni ta in a hmel thatna awang chau ni lovin a theina te po chu hria sak ani ve ta zela tin kha award don po kha Chinese actress Chaber Breta Savina Anton The Chinwang ani bok ani ma se alarna tile a hlo tlina te a chenwe mandon chautia an company atang chuan ama er tu te anon chuang le tlat mai Hawaii a hian bingbingi ba ka star dang pahni anom ve boka chumi te chu Li Bingbing le Zoe Shun te ni in an pati hian an lardun ba ka an ming po a thadon emema heti lai mek po hian mi te chuan Fan Bingbing chu la sai chun som rengin Fan Bingbing chu Wangzang zun le real estate lama mi hlotling su je in nen anin ko pangte in an soi le boka mi te chuan mi party mistress angin Fan Bingbing chu an soi ti na ni chu ma se chu tiang ang boina le har sana song song po chuan Fan Bingbing chu ati nwal du chong lawa ani tu ma chuan a chiang em reng zok ani te chuan kumsang ni pariata khan Lost in Beijing a changa he drama hi a hlotling hlea Berlin International Film Festival a po ni na sang takron changin Golden Bear Award lai adonga tin heta thil thleng hi Bingbingi International thlenga a in vor kai voi khadani in Hollywood lama a in talu thena chanbul ani zui boka hemi nu atang hian Fan Bingbing chu khovel pumpuya mi ti hria thlo chu alo ni veta a heta tang che hian International production shanga role te nei chhowe da zelin Iron Man chia tile adang danga tipo khan role chete alo changwe to boka ma se heti lai po hian Chinese film le drama tipo khan na chang ringin Chinese film industry lama tang hian award tipo aladong reng thau ani ti chuan chun thla kumsang ni pasaria khan Hawaii brother media niana an contract chu an ti top leta a hetia thopui to nei to lawa omlai mek hian anuna chuan mi padang anon lang le a chu pa chu mu jeu gang ani in mi tam zok ten mu jeu guang an hria dan chu Bingbingi manager angin ani a ma se mi tena an hriat lo chu mu hi mi ho satak mai ani ve thau ti chu ani thong le chuan Shanghai Legendary Club 151 founder ni in he mun hi China a mi thil ti the tak tak te kal khom na chin ani a mu jeu guanga ronlan na chuan Fan Bingbing nun chu a thlak dang lam sak le ta a chutian chuan mi ho satak mai mu jeu guangan a chan puina awangin Fan Bingbing chu a hlotling thur iti mai ti ang actress thatak ni in film che a changlawa ama hian alal ram chu alaudin der to aloni te chuan studio hongin adang te po a hon bel zela ma se entertainment khowela chuan lotlin na hian mi te soi chiat na le ti kengtel zelin tilmak tak taka soite po an pung zel boka media lamtena Fan Bingbing chu mu jeu guang ni na anin le china an zo trimin Fan Bingbing chuan mu jeu guang chu apa ang mai ani thua soya ma se heti lai hian Fan Bingbing ina kapa ang maya ke entia soi anga to ema wangin mi te chuan thudik tak ani chu an ring theida lawa a chan chu mu jeu guang chau hi hetiang anga Bingbingin scandal anei puimi pa ani to lo wangani Fan Bingbing dating rumors le scandal shanga hian Bingbingin chiang taka ami pako venia asoi chu pakhat chaw oma chu pa chu actor Liu Chen ani in me ni somni pakwa kumsang ni so panga khan Liu Chen chuan Weibo a Bingbingin na an thalak chu aron posa chota akep sona chuan thumal pakhat chia da in chu keima ni ti ni a chu mai ba ka chu thalak chu Fan Bingbing po in alo comment ve bok nen chu thil chuan an fans tena an lo rin hel ruk chu ati chiang ta chi a chumi nu atang phe chuan Bingbing le Liu Chen te chuan anin kop tho chu tlang takin an ron tilang ta boka in mi te mu thei tura in do mel taka an khosak ba ka an hlim nun melin
an pahnia anin hmangai na po chu ti chhiar tua lo ang mai ani hial ta ani hei ba ka hian chumi hnu atanga akum hni na September ni som parukum sang ni som pasari kha bingbing pian cham ni in khaminia khan liu chena chuan bingbing chu in nei puya som ta a bingbing po chuan chu a som na chu alo pum ve mai boka ma se khwanu in an tan rem ro na dang alo ni sok ani ma na an pahni chuan in nei na mai cham chu an thleng zo le ta lo ani te chuan fan bingbing khan alar chung zongin mithil ti thele hosa tak tak backup tu ane chara ma se tu ma ina rin nge na an chiat me lo chu bingbing i thorim na tile alar na ti song song su mi pakhat wang lekin a chhevek theng ti chu ni ome cellphone ti film an siam ma kuma khan director Finjiang ko nga chuan khatila ya CCTV hoslar takmai kuiyang yuan chu a film siam tura chuan achang tu pa ber ni turin asoma nima sila CCTV dana chuan an anchor te chu lemchan lama lu an phal saklo awangin pui chuan chu somna chu a hnol ta a te chuan film chu a chwa tak nuwa chuan mi pui te chuan mak an ti ta em ema a chan chu an film siama a main character ber chuan pui chu an em awangle an na thona a mi zianiana aum dan ang dewa an siam wang ni in mi te chuan an film siama a chang tu pa ber kuya an em awang chuan ama chanchin be chan dewa a film chu siamani an ring te hial bok ani heta film a chang tu pa hi oisa e ruk ching tak me chelom tak le nun dan chenia singnun mang chanchin ani a te chuan kha film awang khan kui nun chu atle cheta em ema depression te anei phaba ka an na thote le a zaum na te an chung kwa thling po chuan a hmong tel ta vek maya chu mai ba ka kuya character be sa siamani te chu soilang lo ma se alo thler to mi poide chuan ngai dan an lo nei diam to hlom sia nima sela hi mi hnu a hian director Finjiang ko ngana a soidana chuan ka film kha fiam thuwa siam ve mai mai an ni thule lak thu tak wak tur po om chong lo ti in a soi ani te chuan hun ti aliam ve zela puile Finjiang kong te in kara in hir ngau na te po chuan zia om lam chu apan ve sel boka ma se alabo hlen tak tak lo me ni som kum sang ni som paria ta khan fen chuan ton ma thil thleng te kha ron ti dung thar le in cellphone chu poster chu aron release le ta a chu poster aron post tu ka cha chuan koi po chuan screenwriter Lucin Uniana an private message screenshot chu ron post ve bokin chu text message sa chuan koi chuan writer chu cellphone ti ming pudang film ziak to lo sham tura ngenin chung thil de chuan ton ma thil thleng te le alo ming chia to na te kha ati tharle a hlo thu asoya lu po chuan a screenplay zia le tur chu a ming moment circle tia an thlak tur thu ti le a ming po chu alan non le to lo tur thu alo shil ve boka ma se hemi hnu loka hian fan chuan a film siam le tur poster chu aron post le ta a chota chuan a ming po chu cellphone chu ti tho chu lani rengin heta meu hi chuan kuya chu a thin arim to hle ani te chuan heng thil te a thlen hnu cholkar ni na lek me ni somni palia khan fan bingbing chu person who inspired the nation ni na som tak pek ni in he award hi chaina rama actor le actress hloting tak tak tele rim taka thoka ram mi puite an song to na te ti puitling tora thokrim tora motivate tu hniana hlan thin ani a ma se he award dong to tam tak te hi award an don to hnuwa hian an mi malnun thalo tak tak te so lo lang chuak le thinin chungzinga chuan pianist Lee Yundi te actress Jiwa Wei tile tona chanchin kan soimek fan bingbing te hi an telve bok ani te chuan sumini avek chuan pui chuan weibo a message pakhat ron posin chuta athu post chu mi pakhatin award asema midang pakhatin chu award chu alo dong le ta ti ni a tu te ming ma chu soilang mi alo ma se athu soitum tile tu te nge ani ti chu chik takle uluk taka lo ngai to tu te tan chuan a hriat theya in hemi hnu a hian fan bingbing po chuan thuron post ve le in chuta chuan cellphone chu movie an su don thole a hlim hle thuron ziak telin smiley emoji pathum aron da tel boka chu thu a post chu kuya chuan alana tak zet ani ber a thin po arim te emema chumi ni wan chuan me ni somni panga khan kuya chuan changlet ve le in chuta chuan ian million som acting contract thalak chu aron posta a chu document a chuan
fan bingbing hming po chu langlo ma se ama chu a beiberani ti chu hnial ro lovin a hria theisia chumi hnu atang chuan kui chuan bingbingi beina tur thote chu online a chuan post ve ta zeu zeu ringin penjio gwangle liujan iun te ba ka an chung te thleng po chuan a mer tel vek boka ma se chutia kuyan thu sang sang a post sung po chuan a thu post se chu mi puide chuan an ngai ben thadu tlat lo maya chumi wang chuan ti dan tur thar a ngai to le ta ani chuta chuan me ni somni paria ta khan amma a alo post to yan million som contract chu amma aya changtlung le fia zo ka ron post non le in hemi tuma hi chuan fan bingbing hming po kha alang tel ve ta boka heba ka hian hetia document te a post tu ka hian document dang chu ron post le in chuta athu post chu power of attorney sia ania engwangin nge role pakhat chang turin mi pakhatin contract pahni assign angai ti in asiaka chu thil thleng chuan thil engkim mai chu a thlak danglam ta vek mai ani te chuan chu ni hni kumsang ni som pariat alawin her chuan me chuan fan bingbingi secret contract chungchang chu alar chhuat chak em awangin state media lamte po chuan an beng chu an tingong rang theita bik lawa zoni thuma China State Administration of Taxation lam chuan film startina an tax pek chungchang chu cheng taka chui turin thupek an chhuata ma se chumi hnu atang chuan fan bingbing chu about mak mai mi pui hmuwa ain lan to ngai lo ba ka interview atipo atel to ngai heklawa ma se September ni somparka khan official state media te chuan bingbing chu mi ti hriata milar le zakai tak ania chumi ban chuan achunga thil thleng ti le thil omzia chu mi puiten an chat ve nge chu an phuwa an du ani tin an pawng tak mia chumi ban chuan October ni thuma khan Xinhua News Agency te chuan State Administration of Taxation lamte investigation result chu an pawng ta ani chuta an soidana chuan airstrike ti film an chanlai khan fan bingbing chuan ian million som thum alwa ian million som chu diktaka report ni in tax po thataka pek ani boka ma se abak ian million som ni ero chu split contract manga zia bau ani thung te chuan hek thil thleng sang sang awang hian fan bingbing chu a ming chet hle maya fan bingbingi pasal hwal liu chen po chuan khang thil te a thlen tira khan bingbing chu a pu zel tur thole inkima a troi om reng tur tho a soi ve takna a thil thleng te a pun lun tak tak ta ka khan le mi te soi zui an hlo tak lu to ka kha chuan liu chen a chuan bingbing chu a tor puin abula chuan adin pui thei tangang lo ani mela chumi ni wan chuan a hnu loka an pati hian anin chen tho po an pawng zui ta ringot mai ani te chuan hemi hnu atang hian fan bingbing chu China chuan alar to lo hleya ma se international lama iro chuan mi te hriat lo tak alani chhun som zel thung ni ma sila hetianga ramdanga alar hle chungle a chilo em rang chung po hian China a India lar thatli atumna apiang chu a hlo chamzela chote lai me ken mi poite lam la in a thil ti ve to apiang la chu an sel zel an email bok ani te chuan tuna hian fan bingbing chu China rama chuan an artist ngai nat lo le za lo tak te jing mi ani ve ta me ka kum engemaw za turim taka alo tho ve to na tele alal ram ro pui taka alo din ve to na te po kha ama kot nge a chuan a chhezo vekta ani mela ani na taka chuan celebrity te zinga tax pe thalo le tax pek lo thena na thil chi sang sang ti thin hi ami khwal lo hleya chumi wang chuan bingbingi po hi handem viau thei po ani bek chwang lo ma se he thilina ati chan tak em chu China entertainment industry lo boy chwar ve sia hi ni ome celebrity te hian voi khata an pui sapmo chwa hi mi pa ngai na kandam chung zong po a kan tho chwa the ngai lo tur te ani nok hluma he wang tak hian mi tam tak te chuan an tlak chhiat pha ta reng bok ani hengba ka hian celebrity tam tak te chuan heng an lar na tile an ho sak na te hian an dam chung adai don ni in an lo in sha thina a then phei chuan diklo takin poisa an thok chok boka ma se tu na bingbing chanchin kan soita ka tang khan mi tu ma hi dan chunga leng kan omlawa entertainment queen me po achung nu reng theilo ti chu ni ome a to bira tan chuan fan bingbing hi manlai thon thua an soi thin akang wa patanga loin siam thar le thin phonix angkhan atluk chiat atangin alo tho chok le thengim nge ni anga he thil hi
miro pui tak fan bingi tluk chia thlena tur alo ni reng zok ngai thatu te enge in ngai dan comment section lama in lo sei vele chho don ya